ar kaiden zan ziek tu endi ke zarzo liana bung khatna lian khama khuwa mual sen chu in sangin an in chala akho thlenga phatra in bule balan mira an hlim thin hle mai nikhachu lal ina mual kil upaho chuan zu an khon tlut maya chapchar o len lai ani boka lalmi le sa ni phak chin mual eng mu phak chin te chu an kim kher mai chuti lai chuan thu thin thong de mai alo thlenga tlang nuam kho upa lalji ka le tlangwal pani an lo thleng hlol maya upa lalji ka chuan lalpa hne na chuan heile in mi hriat angin thu poimo tak kengin kan lo kalwang wangani a nimin fere san hun vel khan ai vel se tu sakei sual som se akhan kan upa se pui no hruai lai se a asar hulai chu in kan huala sakei ti hlum mangsi lovin hual chunga tlangwal pani chu anin se tir der maya kan mang angin bom zo no in ri thei zong nen kan nota pang pui rama no thlak mai kan tumla in ram chunga aron kai ta dai maya chumia wang chuan kan ngai angam theingang lova thilom zia thlen turin kan lo tlan wang ani a han ti a lian khama upa te chu an ngoi deuh wang hloma chu ta lal chuan ani chule chanchin min ron thlen wanga kan lom hle mai chuti rualin chutia kan ram chunga alo kai ta sa ani chuan ngai that ngot mi ani hau lo chu sakei sual mi khwal tu ni zong ranan re thei thin em mai bo zui dan tur kan lo rel thoyange atia upalalji ka ten ha zu andom jet nu chuan tlai thim ma nge ya tlang nuam ban man le turin an hong ta hloma mual sen khuwa chu sakei sola wangin boruak aral muang lo tan hle mai chuwa chapa lo hala lo huna nihluya nge halan tum ran box si a sakei sual tlak laya na hau tak zet mai ma chon zong tho veng lo tak zetani tlai kha chu khonbol upa lal awa se ki khe tir chu serwal jinga aron ho velo top maya sakei se ani an ring vek deng hlira param wak lo ho chuan nikum chul lama se on thoma hriat thu aron thlen boka mual sen tlangwal ho chu tlai thim don a ruaya nikum chul lampanin feile silai nen an tlan chok ta sung hlom mai chul an thlen meu chuan khuwa po thim fel viau to a sial chu chu sak nge an tumru hle mai mei cheran siama ngor takin sakei chet na chuan bo zui zela siam kunga pa thlam zon an thlen chuan mi pui thom hlavin sakei chuan asa se lai chu atlan santa ani ti chuan sakei sual chu a huang tau sot hle a dai nai te po an muta fo mai thingphurngam po an om mang to lo tlai khat chu sakei chuan an zathanga vok pasut ngak ron la ka tuma komchar daya thom mai zathanga uichal kumsom zeta upato po chumitlai zet chuan mi hring hlata om ngam reng lova zuna che zoi mai ni ti chuan tual chung upate chuan no bodan kong dap thain an thria zolbu ka ron rel khoma chumizan la chuan kho chung mi puite chu an chuak khoma dar khuang le thil ri thei zong an khong ri a sakei sual chu pang puiram lama an hnot thlata ani mual sen khotlangwal tam tak zinga tlang khuma fapa thangwunga chu a huai senin sa po akap thei hle a minei zo chung kwa tanga chor chuak ni lo ma se miril rutluang takani awangin an khonula te chuan an sei siklom viau mai an khonula taima le la de thiam zet dar pui nen chuan anin zuingun viau maya lo thik fe tu po an om nok rengani dar pui chu nulangai no beile nu hniang mai hi ani a thangwunga nen po chuan an in om viau mai chutianga anin zuingun tak viawa chuan thangwunga po chuan thik tu anei tran tatlat maya chu lal upafapa lal kunga ani lal kunga chuan thangwunga chu kong eng kima a em maya ti chiat dan kong adap ngara dar pui nena anin thenna turani don phot chuan engma ti reng anei lo thitrin thlade in selaki atiat van to a thangwung le athian lal khuma po dar pui rim turin zolbu ka tang chuan anin zui chuak meka
chumizan chuan dar pui in leng zinga lalkunga chuan thangvunga chu tongkam moi lo le chaldel tak takina tongkhum ta fo mai thangvunga chuan dar pui mit mei avena wangin ngoya chu a ain sum sham ani chutiang ani awang chuan leng hon ar khuan ma hovin thangvunga te thian dun chu zolbuk lama an hota a zolbuk an thlen chuan thangvunga chu wal upa ho kianga me hnung puakina ding tau mai reilo te a lalkunga te po chuan an lut ve ngala lalkunga chuan wal upa te po zana chang hrelek lovin thangvung I tau ho vel chailo nang ang kane po ek phale lo tur hian dar pui hi rim ve fo lo mai ro ti in han tong khum le saka zolbuga loi tlang wal ho po chu an ri deuh haka thangvunga chuan chutite taka lai kunga na musit mai chu torhar atita em maya athi sen chu alum tapup mai lalkung ipu sang ka pa ral sam koi to mel eng hi za lo ninga tila chuan zolbuga tang hian ka the chuak dai tong chemule chuti taka mi I han musit ve ni ingamani ngai chuan I han in beng miang atita char maya lalkunga chuan inei zo lo tur nula bulamol pho chu I hlau hle mai mo ingam ani ngai chuan han in be che ila ti na lo chang le ta thangvunga chuan lalkung mana ai vela se tu sakei sual aron lu tum khan ke pui ka sara zame ti in tumbu ei ang trua kini tong khurani khale me thai zinga zangjon ang shrimin khoya nge ibik bo ta kha in buana chaklo po ka chaw ngiang mai cheti in avai bel don chu ase ke rap maya chuta an puan vena an han indom ren rona an han che tak mai chu zolbuk chuat phulro da pha chu an ke chon an thai khok top maya thangvunga chu aban bul in vu a rol boka lalkunga chuan alo hne ozong lo mai hi alo ni a lalkunga chu avan vor zong in a choi vu a chuta zolbu kalkhang pui chim rup khopin a thlak tamaya lalkunga chuan mi chaw chu a khan lo hle ti ria in tlom o dui hian vunga chawlo wal kalo chaw che a zangai ram te ati ta ka chuan thangvunga chuan a kai tho du ta chawani dar pui chuan thangvunga te chanchin chu mi ka atangin alo hreve zela thangvunga chanchin a chezonga an soina sat pole a hmangai na chu azual ting mai si nima se thangvunga adu ne ro pon lang takina tilangai lova chuti rualin melmale misualin anin kara heman thlakanga an kar thu a khichat mayang te ro chu hlau berani thung dar pui hi no pangte ani lain apa chu lo halna awan doi thlak takina kang hlum hlau maya chung pui pa ber fam changta chu kong eng kima an mui ngil mo hle a an then omte chuan lalwan lunga lut mai turin anu chu an soi mor mu fowa ma se anu chuan afanu ma khu a thlirin ni thein a rebok silo dar pui chu ani in a om deuh chot thina amari la ra tluk zetin a hmangaya ain hrangai reng lovani dar pui tu ha koi rual vel alo ni chuan anu chuan hetia panei lo ringo ta khosak chu chuan kan cham mai done ti in an then oma parol sang lena chu pasala anei ta a chumini atang chuan dar pui chuan pa tia ko tur anei vele ta chawani chutiang chu an din mun ani awangin dar pui tan chuan thangvunga chu a khovel nei chunani a ain ngana kulpui ber thangvunga chu mel male dot thuleng vela wanga chan mai a hlawani kha eng no ngul mai chuan leilung a chun eng rui maya chumizan chuan dar pui chung te chu ani dam lo kan turin an chuak veka leng hon ara khuang thliai to a in leng te an trin nuwa dar pui chung te an laron ho mai lo wangin thangvunga chu an fuala chumizan che chu mai na thu hla in fana hun rem chang ani veinen soima sak ber tur hrelo ni om takin thangvunga le dar pui chuan thuk mei wam re to lam chu an mel dun ngar maya vok chomei to amit to lam akha to ka ron puak le pap thin le thuk tlanga vok cho so liam ron far le zau thin ti lo chu thom ri dang re nga om lo dar pui chuan achil a han lem ri le deuh khat thina thangvunga po chu engbera chunge fel lo ni a hmangai le thlak hlel ber ni te ma se chumizan zet chuan seitura van hle mai achil a han rem ri le khala chuta fan deuh re hian pui min nei du tak angem
ke chuan engang din hmuna po ding la ka phat san ngai reng lawang che mi ti angin thile dar nei ve ma suila nangi om chuan engma thlak hlel dang ka nei lo a han ti a dar pui chuan uvung zep thua cheng lo ke tak hian ania ngai thin cheni ka thlak hlel thin zia che hi hreven ngat la chuan me cheti amoi lowa min pu du hial nge yang kanu hi chuan min thria thiam pui viau zela ma se tlang mit mei ka veng lo thei si lova kapala isiat angin mithin ram le mithin butut nei mi ani a khuanu hian kan tan hun tha han siam thuai se ka ti thrin ngot mai ati a chuta thu dang soi zui lo chuan an kut an in dom saka an ngoi deuh wanga nakina chuan thlangkong lama tang chuan tong ria lo chuaka kai train zona chuan dar pui pa chuan o han thian shroka an ron lut ta a andam lo kan dar pui ni chu alo zol via valo ni a chu wanga leng rei te deuh po chu an ni a andam lo kan chungchang soya an ti luam no chuan thangvunga po chu zolbuk lam panin a hong ve ta a dar pui ni dam lo chuan zualama pan zela rei adam po an ring lo hial to hlom lo lam na kalsanin dar pui chuan ani chu om pui deuh chot renga zan khat mit chin tok mai theidin hmuna an dina wangin a fe hlei thei talovani tu khat chu mual sen kot chuwa chuan nula tlangwal fe tur anin ngak khom nguk maya tlangwal then khat chuan a pia dewa lungdawa an chem an tat hroi boka then khatin a hriam lo chin nan an kiang maya fa kung ding chu an sat sok boka anin ngak kim ta mo tia chuan lom nu ten an lom pa te chofun le na thokor an phur saka phur takin lo lampanin an liam dama nula te chuan nimin lama an thing phur chan chin te an lo thlo chan chin te an soi nak hloma tlangwal ten an ram wana chan chin te an saka chan chin te an soi boka an lim dar hle mai an jinga chuan thangvunga longai zong ruran tu lal khon bol uparo lena fanu lal liani po chu atel ve a ani chuan thangvunga chu mit mei thra mu fowa nima se thangvunga chu dar pui zun chuna phuan metle to si a aril ruala peng zo to lo dar pui tan arin om tlut mai ani chu lo renga po lal liani chu me chena sare chapo takani awangin thangvunga chuna nim nai du ngai lova thu taka angai sak du lovani chumini po chuan lal liani chu thangvunga bula abung chata lal liani chuan dar pui hian ani dam lo hi chuan lama amang fo maya nula pumpa heti taka han that chiat tak mai chu pasal anong mai done nulat lai ma heti ani chuan a han ti a thangvunga chu mi tong tam lo le ngeng deuh takani awangin angoi deuh wanga nakina chuan ban deuh char hian ani dam lo kha adin hmuna thalo em maya han thla tham chi zia zang po ani love zep thua cheng lo dar pui anga nula taima le zaidam hi tu ma ka mulove alo ti du leka thangvunga tong kam chu lal liani chun alana ta viau maya azak ru viau boka asen deu opa ma se angoi zui ve tamai boka khuang choi thla ani a thla po avom lu ruau to a thangvunga le athian sabeng lal khuma chu tuiwang ram lama sapelin an ram chuaka zan ni thum lai thangbu tuma chuak an nge a lai khat chu lal liani tui choi lo ho an sum hmuna thleng chu atlu top maya avial ngoi mai komcha lama anu vok chu pelai chu aron tlana lian mam ie nge na ati chul mai laliani chu arum ngola kapumana lutuk kathi pui thei tak nya don ti na then nonga an thenom te po chu an ron tlan lu zunga apa chuan bolpu a ko tir thuaya bolpu chuan laliani chu han en wanga chuta liani ie nge na a han ti a laliani chu angoi reng mai chuta bolpu bok chuan liani ini na nge tu nge ini ti na han zot le a chuta laliani chuan dar pui thangi kani arsa ka du ani aron ti tamai mak anti hlom viau maya then khatero chuan an oilo viau mai boka bolpu chuan araman tira an tala asa chulal liani an hluya ani chuan alo aya adam vele tamai boka chu thu chu laliani pa chuan tu ma hena puang zari lo turin an thenom te chu acha hloma
chumizan chuan zolbu kaloi tlangwal ho chu meilum a in an thubial paploma andam wa chanchin te soin an ti lai laya an jinga tlangwal pakhat dar pui ti mol phole ti mingche tum ran tu lalkunga chuan tu mit mei ma veng lovin lal liani chunga thil khen dan zong chu thukhu nei hlek lovin asoi chuk ta tol maya zolbu ka tlangwal ho chu an ri deuh hluaya mi then khat chuan lal liani su aswal wang mai ani an rin lain then khat ve thung chuan dar pui chu kho hring paya an lo pu min der boka lalkunga chuan lam tanga siam sau sawa chumizan la chuan khuwa tanga dar pui no chua chu arut ta hluai mai ani an jinga wal upa thangsi na chuan lalkunga thil ti dan chu thra ati lo hle maya lalkung I thil ti dan hi karil rem zong ani top lo mai thu chiang jok hriat ma howa ma ni ngai dan lo siam zung hi sim mi aro ani lo ngat chuan itan la poi viawang lalle upa te kan neya an thu la kan ngai chang ri zet turani a han ti ban deuh chara tlangwal ho jinga chuan thuin mulo fe po an kat tanup mai wal upa te po chu an ngai dan ain ang lo fur hlom mai atu ka chuan lal beng a thleng hala lal chuan upa te ko khoma dar pui chung chang chu an rel ta hloma lal yeni pa ro liana chuan in ngai dan chu ka hre pha hau lova ke chuan ka fanu chunga hetiang thil ti du tu hi chu kan khotui an liak ve renga tan po ka du love ati mau maya midang ro chu an ngoi thap hlom upatlang chuan a chuan khodanga chuan kho hring neya an hria chian ngat chu an ti hlum lo vek le khuwa tanga mun hlataka no chu ani top maya khuwa tanga no chu po thina nen alem chuan lo wangin dari chunga za ngai na kan lan tir don ani ro chuan khuwa tanga no chu mai chu ka thutlu na ani aron ti ve chara mual sen lal lian khama chuan thutlu na siam fel haratingang mai kan tlangwal te po han beron taila thalong mo ani hi kan khodai ngun le pho an ni a an ngai dan te po hriat a thanga ye ti in an thurel chu a pot chatta a ti chuan leng len hun vela lo ni chuan dar pui te in lampanin wal upa pahni le tlangwal panga an lo kala an jinga chuan lalkunga po tel ve nge sum mun an thlen chuan wal upa pakha chuan putrang kha in ommo ti le lu an rol ngala dar pui pa chuan enge ni ta inwan man mo thut ngai ve ti in alo belua ma chuta lalkunga chuan hei ifanu dar pui thang hi kho hring pai ani a kan upa fanu lal liani ati na da wangin in chunga lal po alom lo hle a lal thu mu kan ni ang nge in zan in hian khu atangin kan no chuak don ani aron tiram tamak maya dar pui chuan oi ani theilo kanu ani theilo do tani ti in anu chu akua ngal chota atrap zoi maya alau thong thabar chon omngai na hrelo ani ber mai dar pui no thil hailu tuk po chu ham hai zowa soitur po hre heklo apa la chuan fanu khoring pai mu kalo neya dar pui thang minwan ti zakte lul em ti in anung zanga chuna chum ta ok maya dar pui no chuan misuak sual lal liani le lalkunga te phiaruk na thanga afanua okani ti hreng ma sela ani turani zo to a apoi tura poi zo vekto anti thei om chun chu mitui ne na an fanu duat lai thla liam chu ani ta dar pui ru halu tuk chu anu oma bein atrap hom maya lalkunga chuan eron chua du lo poin kan chil hlum thowang che ti pa in laina na nei hlek lovin dar pui sama awa thama pona anuk chuaka dar pui chung te chon an fanu chu chung tlangwal ho lakata an chan ngam reng lova kil khata tangin an lo thlir mol ve top ringot mai ni tlangwal ho chuan diriam takin a hmai an beng soka lal thu mu niya anin ngai na chuan an thinlung chu abol at zo to awangin engtik lai ma an ma ni ne ngai lo tur me che om nem zo po chu laina na nei mi lovin an khoi chor maya ram noi lampan chuan an kalpui ta ani dai pon an thlen chuan lalkunga chuan kan khole lung hi iron rap le to turani lova kan khotui alpo iron liak le to turani heklo ani lo chuan kan ti hlum ha lang che ti pa in le chara chuna nam thlu to pa ti chuan an kir san ta ani chung tlangwal don toy ho kaliam nu chuan dar pui chu ain beng kanga tuna thil ton mek chu amumang emo atirum hial ma se amumang ani hau silo
mangai le ain nga na ber thang vunga han omni se zong thi po huamin athlawanga hau ngei om si a ma se avan duina bel cha turin thang vunga chu au ei phak rual lovin ram hlataka aram chuak dai si a achunga khuarel chu athiam lova thathiam tur po in changna re nga nei to lo khuala chu avot vin tu mai si a adak sapum mai chu ana them thuma pantur thelawari ngial adin nu chun ai ngai tu hara tomlum na tur mun rem chang zon mai tha in areta a ti chuan ni kum chu lampan na kong tum chu azo na a chu tiang ram palai lenga meichia ma ni chowa hanwa vai chu arap thlak tak zetani thlaeng dul rui noya chuan in sut hlop chuina kal zela thui fe akal nu chuan thlam ram pakhat la thang reng tak hi awa muta lol maya thlam chaka kongru hlui tang chuan chu thlam chu athlir renga zupan ta chotila tungelo omang ti te ngai to a alau deuh viau bok atopa chuan chu thlam zukpan chot mai lo chu du thlan tur danga nei lo thlam chu azuk pana rin ai takin alo nuam rewa thlam nam thlaka chona thun nok mai van lama ena a hring nun zo mek chu hriat pui ve ni om takin thlaeng chu adul rui maya leilung chu are tlok mai ni ti chuan ama cho vin chu thlam kho har taka chona thungui ngiaya ani ang mi che zoi oile nu niang mai thik tu melma awanga ama chowa ram palei lenga an tangot mai chuna atia a hring nun nei ve chu a hrethiam theilowani aril rungai tuana ano panlai boruak ti aron lang yara nilum ai pa a apa in amal chunga athutir lai te adam lo laya apa ina puak tlei var lai te angai tua chuaka kapa min kalsan malu tu khi chu apapui em ladam veni la zong tu na hian ifanu nei chun hi ram palai lenga mi thlam dai bathlara kho har takin katap lo tur hi ania atiril ru newa dan rual lovin abianga chon mit tui aron luang thlazoi mai zan are viau to a zan lai ar khon hun om zet chu ani to ang thlam thlang di pui huna tang chuan di ron ton ri sun thom aron chuaka dar pui chuan a hlau ang reng viau mai mui thla ani aringa amul thi adinga amur sung mai reilote a thlam noi kalkhang chu aron pong tuala thlam chu soi tu om ang mai hian aron nging deuh ta loi mai le dar pui ngai thalo chu thlam chung lama ain sona sut pui vuanin a thungoi tareng mai chuta le harin lo tak mai na thlam nam thlaka chuan kei pui lian zet mai alu boringot po arbom tia zet tur hi aron perkai ta thur mai le dar pui hlau chuan thlam bang mai chu abo phei roka chu kei pui nen chuan anin en tareng mai ma se kei pui chuan amit ala son thuaya thlam nam thlaka chuan thlaeng dongin a ui pui thut ta wong mai ani chu kei pui chuan tina ta tum lo nia a hriat awangin a tho veng huaya chulai ram vela chuan kei pui om thu reng mi ka tang poina hrengai silova chu kei pui chu man dewa pang pui rama an no thlak ta kha ani thei mai angem ti te angai tu kaya mi ten ra pui phira an phiar le an hlau em sa pui chu ama veng him tura khuanu ruat ni nangaya chu kei pui chu aji thuma ain liak hlup boka thlam chung thlaeng dong china chuan thlam wang tan zong ina boka ti chuan dar pui po chu thlam bang ngengina thu a ari rungai tu ana chu akal thui ngei mai chunjom zel tur